Vawiin hi February ni 20 sang 26 zirtawp ni a ni a heti lai hmunah hian hei tawngtaina tlang tur kan siam kha kan han chhun zawm leh a han hal fai a dawn a alh tha duh ngang mai a tichuan hei heng lai pangpar te pawh hi an lo par leh chil chel tawh a lunglen tha khawp mai far tuah far tuah an nia tuahpui leh vau an vul leh ta tih ang deuh kha a ni vau hi heti lai hmunah hian a awm chiah lo a a lang thei ah chuan saw saw lai te chu far tuah a nia mawi hle a ni mawi tak a ni. Kan khua lah hi hei ah romei chhum hi pawh chuk mai a lang thui deuh lai tur pawh hi lang thui thei lo khulai pawh khuan a awm a a thlan a tla nasa lutuk a mit a thip engmah ka hmu hlei thei lo a area tur hi hei heng lai te hi nakinah furah chuan la zauh zawk tur a ni a tunah chuan tih kan vak hi hlauh awm a chuvang chuan in veng chungin vawiinah hian kan inhal a a veng tur te pawh kan awm a ni a area chin tal hi tun ang thala kan hal fai ve loh chuan kan ti deuh bawk si a chu chu a ni e. Alhpui khawp mai a chhung lam vah chhung lam a nia hei te a then fai hna kan thawk a ni mihring in a then ngawt ah chuan mei thil tih theihna hi a han hmang a a zia viau mai hei vawiinah hian hal fai deuh duak kan tum hei heng lai te hi hal tur hi la tam khawp mai a tam phei chu then tur la tam hei a bul te hi lawr fer fur mai a ni heng te hi ni khatah chuan han tih zawh chi rual a ni hlaw ni dangah remchangah la ti leh dawn a ni. Hei an hotupa ania a tha em em mai dawn a he lam hi mei kang te pawh hi kan dan hian thiam a hei vah chin chiah chiah hi ti hian an zu kang a tha riau a nia bak kal lo a umm a hlauhawm lo tawk chiah chiah hian kang thiam tlat a ni. A khu lamah te pawh khu a ni a a khu hle umm he tunah chuan kan hau haw dawn tawh a hei kan tum chin chu heng lai vau te pawh hi tian an lo thui mil mel tawh a kan hal tawhna a ni a chuan helai hi a sir deuh a nia tlang zawl deuh lai ah kan kal ang he lam te pawh hi a halna kha a ni a ni chiin a kang nasa tak mai kan hmuh na lai kha a nia hei lo thi vek tawh a lawmawm khawp mai kang se kan ti a kan halna chin kha an sah faina chin chiah kha kang deuh zel a ni khu khu lam te pawh a ni a tunah hian uaimi lungphun a lo la awm a uaimi golden jubilee ni 15 june 20 ehh 85 kum ami a ni hi hemi ni hian vawkin kan lawm tih awm a ni uaimi lungphun. Tihian a kang fai tha khawp mai heng hi heng aiin luang ho hi a rawn chawr leh hma a heng rawn hnim chhep chhep te pawh hi Kan sam fai tawhna kan hal tawhna a nia rawn helai hi la laih zawl that a helaiah hian pangpar te helaiah sawn pangpar huan te kan la siam turah kan ngai a kan ruahmanna ah chuan umm hian mawi takin helai tlang hi tihian tunah chuan a la buk chhup mai a. Tian han hawi vel ila a la buk chhup mai a, heng buk tak tak te hi nakinah chuanin a view ti nuam turin kan la siam riam ang a, a thing lian zual te kitin a thing te hniam lam te kan zuah ve thung ang a, tiang chuan ehh forest ram ang deuh takin mawi takin kan la chei dawn a ni. Umm tah khuan ka thian te an kal tawh a helaiah hian helai te hian thing tihna alo awm tawh a umm tah hianin hun awm a ni kang fai tha a then lai chu a then lai chu duh aiin kang nasa mah mah dawn em aw tih na lai te a awm a amaherawhchu hei lo thi diak tawh e. Aw khati chin kha kan video ni teh se le min lo thlir sak a min lo share a hei like sak theuh turin ka ngen leh cheu a ni e.